Ramhuaiin a hruai bo kha. Mizoramah ngei pawh mibo tih vel thuthang a hluar chho ve zel a. A tam zawk hi chu hruai bo tu nei ni awm taka sawi te pawh a tam hle mai. Heng hruai bo tute hi ramhuai anga ngaih an ni tlangpui a, a la tawng ve ngai lo tan chuan thil mak leh awihawm loh ang hial te pawn a ngaih theih ang. Amaherawh chu hetiang lam a tak ngei a tawng leh hmu tam tak sawi tur an awm a, chung zinga mi thenkhat thusawi chu i han ngaithla teh ang. Pu Chullova Tuipang khua chu kum 2003 inthlan khan duty tura kal chu mak tak maiin ramhuaiin an hruai bo va. Amah Pu Chullova ngeiin hetiang hian a thil tawn mak tak chu a sawi. Kum 2003 election khan duty turin tui dang lamah kal tur ka ni a. Chulai hmuna duty tura Motor khalh a ka kal lai chuan nula leh tlangval hmel tha tak mai hi tawkin anni chuan min lo ti dingin min lo bia a. Kan hnenah rawn kal la, kan hnenah rawn thawk ta che. Secretary tur kan mamawh a, hlawh pawh tunai hlawh aia tam kan pe ang che, an ti a. Mahse kei chuan election duty tura kal ka nih thu leh ka hman loh thuin ka chhang a, ka hnial tlat a. Anni pahnih chuan, Kan thui hnial a, i la chak lo ngawt ang, tiin min vau zui a. Hetia an hnena kal tura min thlem tukah chuan Zero thlang Kawlchaw leh Zero inkar ka thlen chuan ka buai ru ta deuh tlat mai a. Keimah leh keimah chu ka intheihnghilh ni ta berin ka hria. Ka inhriat dan chuan nula leh tlangval min thlemtute kha ka motor ah chuan an rawn chuang ve in ka hria a. Ka motor pawh chu ka khalh leh khalh loh pawh ka hre tawh lo. Ka mumal tawh vak lo avangin ka motor chu a tlangval zawk chuan a khalh niin ka hre ber a. Chutiang deuh ruai chuan ka duty na tur tui dang chu zanah chuan ka thleng ve ni ngei tur a ni. Hemi hnu hi chuan chiangkuangin engmah ka hre tawh lo. Ka hriat dan chu mumang ang deuh hi ni maiin ka hria. Tui dang kan thlen tuk hian thingpui dawr kawtah meizial te pawh ka zu ni ngei tur a ni, min an sawi leh dan chuan. Mahse, tah hian thil mak tak chu meizial zu a ka ding lai min hmutute khan ka kalna chin leh ka awmna chin an hre ta tlat lo mai kha a ni. Hemi hnu hian nula leh tlangval te khan min hruai tawh lovin palianpui hmul ther thur hian min hruai tawh a. A kutah min thut tir a, ramhnuai ngaw vela kan kal pahin min thlawhpui mai niin ka hria. He palianpui hian ka bo atanga ni thumniah chuan Chhimtuipui lui tawp leh Saiha District daih Burma ramri lamah chuan min lo hruai thleng tep tawh hi a ni a. Hetah hian tlem chuan ka harh deuh hlek tawh a. Tiauphoah chuan ka mu a, chutianga ka awm hnu pawh chuan kal vak ngaihna ka hre chuang lo va. Pan tur lam pawh ka hre hek lo. Luipui kamah chuan ka vak ka vak ringawt mai a. Ka ke hnuai lah chu enge chhan pawh hriat lovin chemte a vih ang mai hian a na em em mai lehnghal a. Chiang mang lo leh vai deuh ruai ka la ni vangin ka kalna chin pawh hre mumal lo chuan kham kar leh leng kir velah ka vak ka vakin ka inhria a. Ruah tui tam lai a nih vangin ruah pawh a sur duh lai a ni a. Ruah lo sur chuan palianpui kha ka bulah lo awmin a taksa lianpui chuan min rawn hliah vek a. Puk chhunga awm ang maiin ka taksa chu a hul leh phiang thin. Hetianga ka awmna chin pawh hre lova ka vah ka vah lai hian vanneihthlak takin pa pahnih ram vak hi ka tawk hlauh mai a. Anni hnenah chuan ka kal duhna kawl chaw chu kan awmna atang chuan niriat lai kal a nih thu te min hrilh a. Ka awmna hmun atanga khaw hnai ber chu Lomasu khua a nih thu min hrilh a. Anni bulah chuan khua a min hruai tur chuan ka ngen ta ringawt mai a. Lomasu hi Mara District-a khaw tawpna ber Chhimtuipui kama awm a ni. Anni chuan khuaah chuan min hruaiin chaw te min pe a. Chumi hnu chuan Bimari-ah min hruai chho leh a, tah chuan MTP Mara thalai pawl hovin min riahpui a. Zanah chuan min hruaitu pa lian bawk kha a lo lang leh a, min rawn hruai a tum leh a. Mahse, hetih hun lai hian ka hriatna te ka neih let leh hret hret tawh vangin hlauhna chang ka hre tawh a. Kei chu au chhuakin MTP member ho mu lai chu rawn tho chhuakin min rawn thlamuan a. Chumi zan chuan min veng tlaivar ta thak a ni. A tukah chuan tawngkawlawngah kan chho leh a, hetah hian tawngkawlawng MTP ten min rawn hruai leh a. Tawngkawlawng kan pelh hnu chuan kawngkawiah lo lang lehin min rawn hruai leh a tum a. Paliana chuan. Engati nge ka thu lo vai kal daih? Min rawn ti a. Kei chuan haw ka duh thu leh a awmna hmun chu hrehawm ka tih thuin ka chhang a. Ka thiante MTP te chu ka hrilh a, anni chuan engmah an hmuh ve loh avang chuan min thlamuan a, min kuah tlat a. Palak dil peng kan thlen chuan ka ke chu nat tawh em avangin ka kal thei tawh lo va. Phura thleng a zawnin min zawn ta a, Phura atang chuan ka pa ten motor in min rawn lam a. Kawl chaw kan thlen dawn tepin kawngkawiah chuan Paliana bawk chu a rawn lang leh a. Ka pa hnenah chuan ka hrilh a, Ka pa, saw min rawn lak leh a tum a nia, ka ti a. Ka pa hi Kohhran upa a ni a. Ani chuan hlau lo turin min ti a. Tawngtaina hun a hman hnuin kan kal leh a. Kawl chaw-ah chuan khaw mipui ten min lo hmuakin chaw ei tur te min lo buatsaih sak a. Mahse hetah hian chaw pawh ka ei thei tawh mang lo va, kawl chaw tang chuan kan khua tuipang chu kan lut ta a. Kan khua tuipang kan thlen hian ka ke chu a nat em avangin mahniin zun ram pawh ka thiar thei tawh lo va, ka ke chu na em em ringawt mai a ni. Vanneihthlak takin Pathianin kawng engkim min lo ruat sak a. DDK-a an hotupa Pu Si Lalrosanga'n crusade a lo neih lai tak a lo ni a. Hrehawm ka ti em avang chuan Pu Si Lalrosanga hnenah min zawn chho ula, amah in min tawngtai se, he sual ramhuaiin min tihbuaina hi min hnehsak thei em em ang ka ti a. Tichuan a hnenah chuan min zawn chho ta a. Tuipang, T Salem Kohhran Chawkidar inchhung Centenary Hall-ah min hruai lut ve ta a. Pu Rosanga te chuan an chhungkua chuan min tawngtai pui a. Lal Isua Krista hmingin huai takin kal rawh, min ti a. Tichuan, Lalpa hmingin hnehna kan puang a. Pu Si Lal Rosanga chuan hriak thih rawngbawlna te min neih sak a. Chumi zan chuan inkhawm turin ka kal thei nghal a ni, tiin a thil tawn chu a sawi a ni. Hei lo pawh hi Theiva khua a Pu Beira khu leh a nau hmeichhe naupang chu an naupan laiin ramhuaiin a hruai bo tawh bawk. Ramhuai hi a pi anga rawn inlarin a hruai bo niin a sawi a. Khuain an zawn beidawn hnu kum fe ah ramvak pakhatin mipa naupang tui thal tur hi a hmu a, mipa naupang chu a tlan chhia a. Ramvak pa chuan hetiang ramhnuai leh nghala naupang awm ngawt chu tiin a um a, a man ta a. Khuaah a hawnpui chuan mipa naupang bo kha a ni a, a nau hmeichhia erawh chu tun thlengin a la bo a ni. Tuidam khua Pu Ralliana bo dan. Pu Ralliana, Pu Rala tiang koh bawk, Tuidam khua Health Worker Pension Pu Rochhunga Ralte, ex-MLA u chu May ni 26, 2016 khan an khua a nu pahnih te nen tukthuan eikham zing lam dar kua velah rawtuai khawrh turin an kal a. Hetia rawtuai khawrh tura an kalna ram hi kawr tha leh tuidam inrina lai niin Tuidam khua atanga helai hmun an va thlen hian chhun dar 12 vel a ni a. Rawtuai khawrh tur chuan motor kawngpui atanga hla vak lo chhuah lam mualah an kal ho va. Chawhnu dar hnih bawr velah chuan a kalpui nu pahnihte chuan haw tura sawm tumin an han au ta a, a reh ta vang vang mai si. Kum lamah upa ve tawh tak a nih avangin a thiante au aw chu a hre mai thei lo ah ngaiin an han auh nawn leh thin pawhin Pu Rala thawm hriat tur a awm ta lo chu mak an tiin an beidawng chuan in lama an chhungte leh khawtlang hruaitute hrilhin hemi zan zan khua hian Tuidam khawtlang leh a chanchin hria khaw thenawmten an zawnpui a. An hmuh tak si lovah chuan May ni 27, 2060 atang khan Taitesena Group yma hruaitute ruahmanna in mi bo zawn hna hi kalpui leh a ni a. Nilenga zawn a nih hnuah pawh chanchin duhawm lam leh lawmawm lam hriat tur leh beisei tur a la awm lo a ni. May ni 27, 2060 khan Taitesena Group yma ruahmanna in Darlak Kawrte thawveng, tuidam leh kawr thah khua ten nileng an zawn hnuin mi bo Pu Rala chanchin engmah hriat belh tur a la awm lo va. May ni 28 khan Branch pahnih, Rengdil leh Zamuang Branch yma ten mi bo zawn hna hi an thawk ve leh a. Kan sawi tawh angin zan lamah chuan chet lak ngaihna a awm lo avangin mipui nawlpui te chawlh tir an ni a. A tira Pu Rala te rawtuai khawrh tura ram lam an panna hmunah erawh generator hmanga eng chhiin Tuidam Branch hruaitu mi tlawmngai zual ten helai hmun hi tlaivarin an thut chilh a ni. A hmasa lama sawi tawh angin Pu Rala hi May ni 26 khan an khua nu pahnihte nen rawtuai khawrhin an kal a, a bo ta kha a ni a. A bo zan nen zan hnih tlaivara an zawn hnuah May ni 28 2060 chawhma lam dar 10 leh 11 inkar vel khan a awmna lam atanga a vak chhuak chuan thlam pakhat a hmuh chu panin a kal a. Hetia thlam lam pana kal lai hian amah zawngtute nen an intawng fuh ta a ni. Pu Rala hian zan hnih a bo chhung hian kawr ruamah a riak niin a sawi a. Kawr thah damdawi inah doctor ten a hriselna lam an endik hnuin that lohna a neih loh avangin an chenna hmun tuidamah hruai haw a ni ta a ni. Pu Raliana sawi danin ni 26 zana zawngtute meichher chhit pawh hi a hmu pha reng a, a auh an hre thei bawk si lo va, a ni kena bawk si chuan a pawh thei si lo va, hemi zan hian Kawrte ah riakin hrui zik a ei tawp mai a ni awm e. A tukah chuan kawng zawngin a lo chhuak leh a, a hmuh mai si lo avangin ni 27 zan pawh hian kawrte a hmuhah riakin hrui zik bawk a ring leh a ni tih thu a sawi. Tichuan ni 28 chhun khan kawr thah Aisih rama Pu Rohmuaka thlam hi hmuhin a pan tawp a, rei pawh a awm hman lo tiin a zawngtute hian an va hmu chhunzawm mai a ni, a ti. Pu Raliana hian rilru lama harsatna a nei lo va, mi pangngai tak a ni a. A bona hmunah hian mi thenkhat pawh an lo bo ve tawh thin tih thu dawn a ni.